ดูเดชันกันรอไอโซลที่ทุกที่อินสบายจะไปกันบุกจะกันโปรแกรมฟินKailawnหุ่นกันเอาเล็ดเล็ดตาตุนจุ่มกันโปรแกรมส่วน R&K INDUSTRY หุ่นกันนั่นมังโดนะอันนี้ industry เฮียนอัตุมเบิร์ดสู่กัน environment จะตักการะ plastic free environment เที่ยวเรามาเซ่ plastic free อ่างกัลปุยอันตุมันนี่อลังสารจัวละส่วนอัน carry bag เสียมเตเละให้ garbage bag กันตีไม่เตส่วนไม่บ้ากัน no disposable cupเลตุนไล่กันมาโมraincoat เตอันนี้เฮียนี่ชักตะกินอันเสียมาเฮง garbage bag อะแต่เพย์จนอัจฉริยะบิ๊กดานตัวฮีอันนี้เดี๋ยวบิ๊กินกันเชียสุดท้ายพอสู้กันเคลียร์หัวงาติดส่วนin safe environment ฮีอันตุ่มเบอร์นี่ตุนจุมาเฮียนิน R&K industry หุ่นกันมังโดนกันที่ตัวอังคารนินกับบุลาเฮียนินตลังวาล Jason ลลมจัวละออกมาเฮ R&K industry ฮีอุณาปารูเบนวานรวนอันเนนะอันดินนี่ที่ส่วนอันจินคงเทกันอินซอดสวกโดนะกับบุลาเฮียน Jason นั่นสู้ออกมามาใส่อินJason นั่นจะไปกันบุกเสียดีเกนหุ่นชัดตั้งเป็นเปกวากินลมทุกันชิลมาสาเจนี่เสียที่ส่วนนินกันหุ่นจันนานี่ introduction ก็หันในละที่เราสู้กับเอ็งซันเงี้ยอินนี่ตีเต้คุยเวงก็คุยสางเงี้ยอินนี่ตีเต้ทำให้ทันชิลน่าชอบไหมก็มิงจู Jason นั่นลมจัวละนี่ส่วนกันชุ่มกัวฮีตัวน้า member ปัสริกันนี่ก็ป้าเห็นเป็นเบาหลังสันตัวนิคุมสังหิสมหิปลีออกัสทาคานเฮ้ยอัมมาขานมินดินปุยเวกะเอ็งกิมฮีอัมมาเขาว่ากันเซตับเวกันดิตาส่วนมาเซกันอินรันเทสรันเวลคัตซูมุมันเวกะอักหูตป้ามาบอกค่ะอัมมาเราจะให้เทโปรดักชันกันในตักฮีอัมมันตัดเจี๋ยแล้วอันนี้ปกขานินอ่ะหมูจากเบลคานิตาให้มีโปรดักชันแต่กันหันในตักมาร์เก็ตกันช่วงค่ะส่วนตัวนั้นเห็นกันนูเขาวินกันออกมากันนูส่วนกับอูตันนูปาอันฟาเตปันฮีส่วนเกลี่ยกันนาวในเทียนิตาดูเลยปามิงค่ะกันนูกันกับปามิงฮีอาร์เลรินออกมาอันเนี้ยฉันส่วนนี้ปุจเจฟาตีนั่นเชลาร์โซกะส่วนกันนูฮีเลเลียนกิมีอันเนี้ยส่วนกับอูฮีริวเป็นวานเนลรัวตาอาเชียนนูฮีเอชเลช่วยกิมิเนียส่วนฟ้านกปังปันนี่อันในตัวอิซาเบลล่าเลรินกิมิเล่เฟดเลรินชันินิตาส่วนกันนาวฮีปริซิลามังไอซังเซลีอันนี้ตักส่วนคุยเวงคุยสางเงี้ยนี่ college เวงอาเฮียนกันออกมาส่วนให้มี industry ฮีcollege เวงอาเกมันนี่หัวหน้านิตาตัวนักการ industry กันอมนะฮีกันอินปุยทรีนั่นเนี่ยส่วนมาเซ industry กันหันติตากาคานินให้ฮี call veil กันสุกเอ็นคานset up พี่แล้วดังเดียวเล็กเขามี call in ตัวละคานสุกกันหันติดทะเลหมดป่ะส่วนเกนี่จะให้มีเช่นอมแล้วก็เห็นสักการเห็นกันอมกันเจงตาอันนี้ทักษะอันนี้เลยให้ดิลำปังให้เอ็งที่หันtweetส่งเงี้ยนี่คำอิจินกงเลยeasier ไล่จงจ้างแต่พวกเขาสวยน่าชอบไม่ตรงอัดดีส่วนนี้ class 12กัน pass ขานินPUC ของกัลลุทรีนะ geology กันโกระมาเสเนี่ยอัดดีระจังหัน engineering ไลน์นี่กับตุ้ยชิมอะไรมาเห็นส่วน PUC หังกันกัลตับพอตาอามารอจูตุ้ยนั่นลำปังโซก engineering อาคารหุ่นชาแล้วอินห้องปะเทียนซาส่วนนี้2017ขานิน mechanical engineer กับ zom ตาจูเฮดลามา college กับเวกตอนนัวกุมทุ่มจูกับมานา college ปะครับบ่ส่วน2017ขา mechanical engineer จิตตูริน Andhra Pradesh กับสุขลาส่วนนี้การชาวเวมมบ้าปะเทียนซาระส่วนกัน final year ขาโปรเจกต์กันในตา batch ช่างกันนมตาส่วนตาขานินโปรเจกต์ช่างกันในตานี่อาเช่นส่วนนิน air gun ติเตส่วนให้ electric motor ติเตส่วนเกมมันนี่ขานินกันขนาดขัน biodegradable ขากันช่างตาขานิน test กันหันเนี่ย chemical ช่างขากันหลักโฮมตานี่ส่วนตาขานินคุตากัน college laboratory แต่หันกันหัน test ถ้าทุ่มช่วงนี่ตากันโปรเจกต์ค่ะกัน years นะตัวโปรเจกต์ค่ะถ้าทุ่มช่วงกันคอยตา
ta chuanin project report zong te nen khan kan ti ta chu ta tang chuanin ka tui chho chan ani keima hi khetiang biodegradable lampanga hian a chan chu nia mechanical engineer singa ting hetiang lampang ti dei ti mai thema se hei hi a in kai hoi vek ani chu mechanical engineer nen call operate te chuan khang zong kha ni pot ni pon project ka kan nei ta vek ta chuan ka thian te ho ka ti pui te ho kha chu vai vek an ni ta hei nam dang vek an ni ta an ni kha chu khulam panga anin settle hlom vek sia chuan kan zot kuala hei ka ti don ania ka tia iti thei phot chuan tiro an tia chuan helam panga kan hanin bun ve roi ani chu a tir pon chu kan zo tir khanin kan in din mai lo ta kum ni thum ten veya chuan ta khanin kan en kwal khan keima manual dewati ka tu ni chu tir chuan ama ro chu khami kha heta survey kan nei chian khan kan mu thuk deuh khanin han ti mai tur kha lo om ta sia ta khanin hei kan hanin bun ve ta roi chonia ti han mo a fa poing mo em kan zoram tan po atang kai don in kan shi atero ti chuanin kha kan lo hmel shet na te chu Mizoram startup mission khami rabi winner se zinga khan itel ti te kan lo shi a kha kan lo hmel shet na chen ta kha ta khan engrin ru pui ngei tel kha a tir chuanin hemi scheme le competition vel hi ka lo aware ru tuk lo ni chu keima hian kan in bun ve roya kan kal mop pa ama ro chu kan thian pa pakhat hianin ron tel ve ta che ron tia khami an advertisement video clips khamin ron mu ta chuan ta khanin form te khan fill up ve roya chuan training te kan han nei chhota an ma ni MSUM office a khan conference hall a khanin ti khanin lecture sang te min pe a ka hlok pui ta lut tu kan ni chu ke ma pon presentation te kan han presentation kan pek ma khanin ni thum vel ha class kan kal ni chu mo chu ringot po chu ke ma tan to han hlok pui na tham ani to ta ka lom to pa a winner an ni ang phei kha chu ka in ring to lo shim shima ke ma ril ro kha chon hemi training kan kal te le kha tiang te po kha ka chhor tang kai ngal to pani chu chuan ti khanin pathian zara le khatiang class kan kalna zara khanin final a khan min ron ko tel ta hlau maya chuan ta khanin ka han picha a topa khanin winner a khan min ron thlang ve ta hla ni chu amak ka tiang reng lu tu ke ma pon ka in bei sei lo lu tuk ta chuan chu min nuwa chuan winner kan ni nuwa po hei class te kan lakal le ta kan ha ti boy si lo hian hei te hi kan chhor lu tuka MSUM office ki planning office sira khian ni ta khi mi governor gate opposite a khian tiang lampang business idea nei tha te le khatiang ang kha chuanin lo han panula an fel lu tuka ron tur te pon khatiang a khan an lo pui thayang chau kan lo kan ta nan changkai ema kan ron soi duan ni chu ani tak chu lo om hle me ti ro Mizoram startup mission chunga ko lom thu kan soi ngal ni se ti chuan in hei thil re ren chu din don hian in sum le pa hi pui mo em ta ni chu chu mi konga chuan in lon tin la em eng har sana tengin to ve atir khanin han in bun roi kha kan tuma ama ro chu sum le pa soyang khan alo thei mai lo ni chuan kapa khanin min ngai to lu tu ka hei ka u te hau nen hian ma kan han la Apex Bank ka hian kan lut roi ani chu chuan ta khanin loan kha kan han deal topa an lo fel em a chuan in project te kan ena a tha kan ti lut tu ka an tia chuan ti khanin har sat na omlem lo khan min process sak ta maya chuan khata changa in din chawa hetiang call te nei theiang hi kan ni ta Apex Bank chunga polom thu kan soi tak me ani tak chu ani le tuna hei in lo ran ver kun eng mon chen chu lo ran ve to a ti mai te ang khami chung khan achievement te don te nei tem pathian zara chu kan tum reng wang ni lawin ti mayang kha rabia khan winner sa ta min lo thanga achievement tuna kan step up poi mo ber pakhat ani ta ma sabera chuan khami kan achieve nu a khanin pollution control board nen hian kan in benasa a chan chu anma ni
plastic free environment hi kal puyan tu me ma ti khanin kan zuk indoor thin ani license chung changa te chuan khata khanin documents an ron du thin ta achan chu central ne na in link kan ni wang khan documents sang an ron require ang chi kha kalau pe thin ani chu heta entirnan raw materials in lakna certificate te an ron tia chuan khatianga khan data analysis ate chuan in production eng tin nge in nei thei dan tur ti zong zong ate khan kan indoor na sa em an ni po ka zuk ti buai na sa ni chu a thok tu ta po khun fel em min lo ngai sak thine em chuan rin lo deuh khan in world environment day a khan juninga 25 tun kuma khan min ron phone stall te ron siam ve ula an ron tia chuan in ke ma ni tan pon in pho chuan na chan salom kan tia chuan nu khan min ron phone le ron in chei deuh lek ro award tin dong don ni an ti ringot ta chuan ma se an nu khan in kan han kal khan in khatiang lampang kan lo be sei lo sim shima chuan world environment day a khan industry ti tha kha pathum an thlang chuak ta chuan chung zinga chuan min han tel ve ta hlawa kan lo me ma pathian za ve kan ni ta chu ani hri mai tu na chuan ma se kan tan chuan Kailawn poimo deuh pahnih ani ta tu na hian mo ani le factory din don hian in license chung changa hian in eng license teng in nei factory kan din don hian in pollution control board ta kan lenga chuan consent to operate establish le operate om ta chuan atira kha chuan establish kan deal ta ni chuan anni khan kan hun ma te anon verify ta thlapa heta thenom khoveng te tan har sat na omangem ti zong zong tenen kan waste zong zong tenen amaro chu kan waste tu ra kha kan han soi cheng khan circular in a kal thei ta chuan thenom khoveng te kan han zo khan in thom po kan chhe bang lo an ti ta chuan ti khan consent come in petani chuan an nu khan kan han in run le khan operation kan han ti khan in kan leng kwal hei ka ute hau te hin han zot kwala chan chu in le in a ti chil kan ni wang hian zan riat ti ngai te lo om thina ni chuan tinga khan in kan han zo kwal khan engma buaina om lo in thom po kan hrengai lo an ti ta chuan ta khan in operation kha mi license kham in pe chuak le ta chuan in AMC a nen license ta kha kan han boi pui door license pa ngai ang khamo chung ho chu ani deuh mai thi a tu na chuan mo license kan han boi pui ho ani le tu na hian in kha kan lo soi zoi to a carry bag chu me khaina kan tia chuan in raincoat khami raincoat po kha voi khat hak dai ang chi khatron siam han dispose mai the chuan chu baka chuan in dispo cup disposable cup chuan paper cup sani ta ma chuan enge pakhat kha polypot ang deuh hian in kan siam thei ta garbage bag khami zul zui vek khan polypot hi atira khan idea chu kan nei thona chu han implement na mei tur ka si lo amaro chu kan chel pa pakhat hian in aron mangchin ta chuan ta khan in polypot kha asiam ta khami eng lo mang khan chuan ta khan in a hral na te khan in tiang hi ron mang to ro achan chu polypot pa ngai kan ti hi chuan kan han phoi le na hian azung lo thi pal te om theya tianga khan film khura ngai mem hei hi chu tian kan phun nan to pa ama hi a troi ral thei sia entinan thlathum thalin nuwa te khana troi chan ve ta ti khana troi ral theya ke ni tan pon ol samnu tu khei ro mang to ro antita khata khan khami idea kha kan nei chau le ta ni chu polypot si asiam thei ti na khawo ani ta chu nia tuna khanin kha a troi chung chang kha kan soi kai ta sa ta tuna in bag te in production shim mai hei biodegradable emo hei compostable emo kan ti a troi thei ho mo hei ani na tak hi experiment tuna puni ron soi to ta khala kha experiment dangin name nei to chu kan training lai khan ti mai ang training lai ti la engineer ka zir lai khanin khami a material ang kan siam chuak ta ni chuan leya kan phuma tuya kan da bok ta chuan moist ta te khan kan da tan hei a hu omang chia te khan chuan tuya kan da chu hei ke ma ni chemical sang kan experiment mai ni ta ni chuan a troi ral thei ngai ti kha chu thathum chung kha ni ta kan ke ma ni project course kha chu chuan khami chung khanin hei noi neu hian ron chuak ta ni hlom hawa khamo tuya kan da te le kan phum te hau kha
chuan khamin nuwa khan laboratory ah hian min test sakta pollution control board khan in sample min ron la pe a troi ral ngai thei ani ti kha engkim kha kan proof vek ta ni chu ani tak chu ani le in product shim hi in bag material te po ti mai te ang hemi hi a composition hi enge ni a heta hian in hei corn starch kan ti mai te mo to chu halo in chiar ve dana chu anin corn starch te bio based le thil dang hei atanga siam te ni hlomem ni a chan chu a troi ral thei tur khan plastic composition nei si ma se plastic ni si lo khan ta ni chu hei plastic te chu han hal chinula a sorta hei hi chu sor tho ma se a hnuwa dang hnuwa khanin aron dip ta ni chu chong khami dip a kha le tha khana thale ta ta chu hemi a material hi chu corn starch te lo tel ta food supplements thalut dukani ta ni chuanin chemicals an mananga po hianin diluted vek ani ta concentrate ni lawin chuan khami a sang mix khani ta ni chu tuna po lo entinan konga lo pai taila hei ran te bong te mo khatiang ran kong sira tla te le ram hnuai tla te po khanin lo ei pal ta se ma poina anei lo ni chuan ma ni tan khan mo harmless angani chu kanin setup khanin ni vai ho khan ron chho tela chuanin anni phei kha chuanin raw material sa kha han hom vela omsia chuanin hei a harmless zia entir nan khan mo an han chu tiang vel chuanin a poi lo ani chu mishla tak satan pon mo ani le hemi kan leilung hemi natural condition kan ti hianin tuna in thil ho a troi nan hianin engtia renge du tlang hei test dan sang oma tin reaction sang om bok ta leya in reaction leinen man nuwa kan pai nuwa hianin leya hianin thum ma changa tharuk in kara hianin a in tang ani chu a decompose tang ani chu chuan tuya te hi chuanin alo rei lo le deuhlek ta thakha changa thathum in kara khan a in decompose tang bok ta chuanin hemi pressure om kan ti me a humidity sang lu tuk ang chi in up ang chi a hi chuan heta hi chuan a troi hma lu tuk amo thakhat nuai chuan a troi chan nga la chuan a troi a ti hianin hei troi thil troi kan soi hi chuanin chen chuan rim chelam panga ten lo ngai ma se hi chu ni lo ta ama kha ron noi ta neu ani chu mo chuan khamin noi neu kha chu leilung hianin a holo ta chuan entinan khamin noi a kha ran sa te entinan kan ei tura po lo tel pal ta se klemang chi kha chu khang kha chu engma poina nei lo ta mishing tak satan ran ho tan ta po khan mo khamin noi ang lawang kha chi kha chu su mai ba ka kan lo shen dan chuan in carry bag te kan lo research ve dana chuan carry bag hi hei ni memo kan thlai te fridge kan da te hian ali lo di te pon kan lo shi a chu ba ka chuan polythene panga a in thlai kha avong thain ni te kha kan lo shi kha enge si tu te mem khata kha mo kan nu thian nu hian in voi khat min ron lak sakani chu om se chu kan pe a ani kha an pan ha thona wangin na thialan om ta chuan a bazar phei thina ni chu ko nga hian mo chuan in carry bag hi ka hmanga tia chuan ta chuanin an thlen nu khanin motora lo thei hilani chun thai na alei kha motora thei hila atu ka an han hong le kha alo a mu chuak chia kala chuaka ente a lo voi mi alo a thalut tu ka ron te khata chang khan an zin dona piang hen mi ron a ron la ta zia mo boka chuan ke mani po hian kan hmang thina kan nu hian in hmang ta chara hei tomato velte chuan thai sang hi kan bazar kan le hianin kan carry bag a hena ruak chuak le vekta fridge han store nan ta po khana thalut tu kan ni chu alo troi a harbik alo vong ve ni chu mo khami a material hian plastic lo ni lo na kha chuanin alo vong ve dewani chu mo chu tu na po sa da nan ta po kan mang chang chuan mo ani le kha a thadong khop me hei thil tu ta tan po hianin khoya nge kan ron lei theianga khami a marketing chung chang kha toy dem han so marketing hi chu startup kan ni wang hian kan in din chhote hi in ran chan kan ni wang hian
retail pek chuan tak hi chu kan la nei lawa ke mani tang hianin an on order mai ta chuan kha kan deliver sak mai ke mani hian mo delivery kha chu a charge chu kan la chia lawa ma se hetiang a hlom anga ron duang chi te chu kan pe chuak ve char ke mani hian mo an duang kha an ron soya ta chuanin an mani kan pa pan chil mai kan pa pa mai zel a then hi chu ron kal chil te pon om thau ta ron kal chilan du ron thang ang chi te mo kha la ni hri tu na chuan ani tak chu ni e tunan soitak ang khan in Jason soitak ang khan in R&K industry pan du kan omani chuanin college veng field chung kong phei aizol college veng field chung kong phei khan ani a ani he kan soito ang khan carry bag te raincoat te enge garbage bag te ole no dispo no kan ti mai thei kan ti mai chi kha an siama ba ka an ni ta hi a tha em a ka han fak sang hal boka a troi thei ti de kha ka han soilan tong khanin adu tan chon an hnuai phone number kan ta na hianin kan be chun som mai don nia hi no hi raw material hi tiang hi ron thlenga hi abanga nia hi among khani ta hi abanga hi hengla hian tiang kan da ta chuanin heng hi tarvek ania ta hi rakal pheya tlaya hian en khor puma chuanin he ti rakal kula helaya hianin among a hi a in kata he ti hian ano chunga khana in vu luta helai chunga hianin hi tarvek thoni heng hian among te lo chara a thenin ai atang te helaya hianin alo timuma ano tlang kha chun hetian a finish product tu tin aron chuak tiang hian aron chuak a hi chu kan hmu hem paper hlang avar nei ta avar hi kan siam ta chun hei du chuanin tiang hian a print te po kan ti tel theya in leina te le ko than thil engewa thil tia te po hianin kan print sak thi ani a print hianin a then chuan aron du a thenin a plain ten aron du a tiang chuanin duang khanin kan siam thei ni garbage bag le carry bag siam na hi raw material hi tiang hian aron thlenga pahnih mix tur ania hei dal ang deuh le hei tiang chi hian hei a pahnih hian kan chawpol ta chuan hei kak oma ta hianin a raw material kha mixin kan thun lut ta hei temperature control ve kani ta heat ngai ve kani ta chuan helaya hianin akal pheya helaya hian a raw material kha atui ta hian aron in ham pura balloon ang hian hi ta achunga hianin kan duang sai sang khan kan adjust a chuan helaya hianin arong kalkual thai helaya hianin a rollin a finish product kha a phekin aron in roll chhuak ani chuan ni china helaya a roll aron chhuak kan ti a hei tiang hian ron chhuak ta hei hi a chatna le a katna a om le a khol ta chuanin a roll a hi a kal pheya tian chu po chu a size kha a in katna tur kha za da kha a size kha kan adjust ta chuanin a in chara a in sila a in kat boka chuanin a finish product kha chu aron chuak chuan kan zona han lut le taila in bag te hianin a chian nu hian hei microplastic emo toxic emo hi anu chia vem chu kan soi tawng chuanin ni china kan soi khani ta a troi kha a hmut chia lo hei chu an mani po khanin pollution control board khanin min te sak thlap ani chu an laboratory a khan chuan tuna hianin mistake hi ka test tir le ngat ta sample ka han pe a chu tuna hian process ve mek bok an mani po hian mo a troi thei kha chu a chiang to ta ni chuan a sample hi ka han pe a le tha te man thei angem khatiang zong kha ka proof tir le ta a chan chu nie unproof to thona chu ke ma hian hriat chian le thin ka du wang hian ka ti non tir le thin tiang hi chu mo ni kan zona te min chang tha kan ti tui dun box sia amaro chu kan hun ten min dai thuil tuk lava chu wang chu atop lampang kan hnayanga atop ber dot tu tan ti teng hemi engine ko nga hianin problem sang in face ve karinga antina nin amun ma emo sum le pa emo electricity eng ber nge in face kha shil kha kan han chen de uhleka kha min shil thing electricity hi number 1 chu ni ta ni a chan chu
hei kan in ran laya karen lo su zeu a om te hian tiang khol chin to hi chu a effective ta a suk zeu khanin waste ani hal top ta ni chuan etinan karen a om charchara kan in ran charchara chuan an om lo zewa ron om le ngala khan a bula tanga chan that le ngai chin ta ni a chang phei chon zan reya current stable la ya kan ti te ngai na china lo om ta hei hi number 1 ani ta ni chuan in nie tuna hian marketing a hian in Mizoram hmanga ina tanga chuak ani ta marketing a hian kan du thula sam big lo ni kan hi pon aware hi missing hi in aware na sat kan ngai ta dik tak chuan in plastic hi chu a lo zang zok ta hon a lo ol sam ta ni sang a pon hmanga hi chu a vai hi chu na thei lo ani ama ro chu hei carry bag ang chi te hi chu kan thei ang chen a hian in a tha hi a troi thei ang chi te hi man hi a thalu tuk ta ni chuan problems kan tia khanin a problems ti ani lo thil dang dei han soi tai la chu hemi kan in din hian in kan nu le ka pa le ka u ta hian in min chan pui na sa ma kan chang ho na sa ni chu chuan tuna phei chuan kha stall te kan han siama ke in thil dang ka lo buai pui ngai chuan ka u thei an nu pai nan ron kal top a min non chen chil top ta ka u phei hi chuan dor a nei renga chu ti chung chuan in min ron chan pui na sa ma chuan kan nau hruaya min ron pui tu oma hei po hi zana te po in koila engma har sat na le complain po siam lawin aron kal zat zata zing dar ni dar thum thlen te po kan nei ni chu chuan hei ka u nu pui u hruai te haute kan nu te kan nau presilai te mo heng haute hian in min support the em ma kan chang hawa an chunga ka lom tak ka zet zet ani tuna po hian mo an tak chu in chung ku tho ho na po cha shim ani zu te ro ni e kan sei to ang khanin kan zoram chmei tur veng tu poi mo tak Kailawn tharamin shwai thleng tu an ni hi kan sei to ang khanin kan du ni chuan an hnuai phone number a hianin kan dor thei dona Mizoram siam nge mai kan plastic bag te a troi thei chi kha ania chuwang chuanin an hnuai phone number kan tar lana hianin kan order chu thei do ni ti chuanin kan hun top nan ti teang enge min thlir tu te hei hun sang du da shan chu sianga hun sang chang min lo thlir thina chu mai ba ka chuan hei kan YouTube channel ate kan da chuak thina chunga tan chung ho she ta na I thu cha du toy te han soi sakai la to nia mizo chu ti mayang business kan start mo thil kan ti in tei rei pe ngai lu tuka tuna po dik tak chuan soi tlang to pel loss ranin kan lakal ni kan hlotling reng lawa tuna po hlotling turin kan be me ka ma se a hlotlin na chu pathian ku ta chaw ania I khami tur khan tuna hen kan be chho ve me ka ni har sat na sang hi kan tok nem lu tuka tuna po ama ro chu chong chai na ne kan be a wal mai lawin kan te chau ta heng te hi apoi mo ka tilut tu ka ni chu tuna te po Mizoram tan thil tha ron ti chuak zel turin hei tuna te po no pang te ti mai ang kai nyai la no pang le chong te po idea thatak tak nei te hei kaldan tur shelo te po tam takan omang hetiang a hen in zir zau na tur tam to lut tu ka ni chu ka soi to ang khan is na po MSU ma te po han leng se han zot kwal se tiang te hi a thalut tu ka hei min pui thei tu tam takan om to ni chu financial dilopon etinan ma kan lak thei dan tu rang chi te kha tiang han midang te hi ke ni aya lo dai zau zok te hi ron thiamila chuanin pathian tri tat chungin kan thil ti na hian engkim ti la chu ka cha du bar chu ani tak chu hun thatak min pe ka wang kan lo main ka le zera tura du darshan chuanin du sang ber kan hlan chaw ale ke po ka lo me